katan chuan exam pass nge na po omlo kawan hopur tak thian ti ne na in mu khoma hian nuam ka ti theilo thok har ka tia ka kut te hi thlan du ba ho ka ngai na changa ka chhuak te hi like ka off le off lo te kong ka kal thaim ti ringo thi ka ngai to a chang chan voi thum voi li vel te en non chin darkar nga ai ma airport thlen ka nga ya inthil nge thleng tur shilawin ka zam a hi anxiety ve ti awmdan ina until soi te chu ani anxiety chu mi tam takina kan ve tlang lo na ni to a kan exam na te mi pui ma kan din te hian kan danglam thina kan nuna omnom lo na kan nei na hian min ti buai a chung chu disorder ti in an soi chin bok ka shalom anxiety nen hian hun rei to tak chu kan nun ka mang thina kan anxiety nei chuan thil thalo lam hlir ngei to na in min siama thil thleng tur anga ka ngai na le thleng mai thei tur ka ngai na chuan min ti chi ai thina a chang phei chuan ko om na hun le ka bula om te po ka chiang lawa ka lungphu hi aron rang wa ka chong rang le a ka bula mi te pon an she thiam lawa ka chung te po ka ti be dong chin hle ani chalo alo thlen te hian ka pum hi anawaka ti chuan ka depress ma ani chaw om ka du chin ka thil ti la ya chuan ka ti sual emo ka ti kholo te ka ringa ti chuan ka thil ti tur ka chhul pha le fo chin chu chuan ma ani chawa ina oma hlangai thlak mai hian ka om atinwam thin ani nadna chumi tam taka nadna tlang lon alo ni ta a alandana chuan generalized anxiety symptoms ka nei theya ani lo chuan social anxiety chu midanga po mithar mel shed nei belte ani generalized anxiety symptoms nei hi adanglam khop maya kan nun du dan angin kan om theilawa heina na nei te hian sangte maimom te rule te le thil dang hi an hlau bi china chu phobia ti in an ming an vo a hetiang phobia an neya an in control theilo chuan thil hlo om tak ani michin khata anril ru ha na te an chi ai na te an nei na sathian anxiety hi an lo nei ngal china he thil wang hian michin khat chuan an nun na hial an ti to pha chin ani zule damdoin a chen chuan anin hneh tir china a hnuah chuan an nun dan thlengin a kholo pha chin ani doctor karon ta ani chuan in enkawl dan tur te milo ko hmuah ti chuan ka thil thlir dan chu adanglam chawa enge ka ti theile enge ka ti tu thlengin ka she thiam chhota a ani in rin tong na te zir chawin chu za om taka om ti in ka vo a anxiety chu ron le chang om thin ma se a hma ka turang em kha ni to lawa thunun a ol to a midangin lo she ve ula in nun du dan ang tak khan in mulet le thei ani